Chanchin Tha Johana ziak bung 60 chang 33 hi kan chhiar ang e. Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi. Keimah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta. Lalpana thu kan chhiar te kan zatan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang. Chungnung bera kan Pathian van ropui ami, vawiinah Lalpa nangin hun tha te ni tha te min pe a, i malsawmna te i mite hnena i thlen tir leh avangin a hmasain lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa kan Pathian min hmuh leh min hriat angin helai chhungkaw nu ber Pi Vanlalthlani kum 2022 a i hnena chawl tura ropuina ka lo kaisang ta. Amah hriat rengna lungphun buatsaihin vawinia a pasal leh a faten hetiang ang hun an buatsaih te, Lalpa an hun tiam ang leh an ruahman anga tam taka min hruai thlen avangin kan lawm a lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan Lalpa he hun a lo thlen hian lungngaihna te a thar ang a, Lalpa an lunglen te a zual ang tih kan ring. Nimahsela chung chu mihring a awm thei nimahsela nangmah atanga i thlamuanna leh awmpuina duhawm tak chu vawinia hian a bik takin Pu John-a te pa fa te chungah tharin rawn thlen tir la, he chhungkua hian Lalpa i hmangaih zia te, i ropui zia te, danglam ve ngai lo i nih zia te tharin rawn lan tir leh ang che. Lalpa kan Pathian vawiini hi indawmkuna thlan lam kan hawina ni ni lova, nangmah a tih chaka kan awm a, Lalpa nangmah a tih thara kan awm lehna ni tih theihna turin kan hun tin reng te nangin min hriatpui lama min sawm ang che. Kan hun bul atanga tlawm thleng min hruai a, i fak hla kan sak tur te hmang teh te leh i thu kan ngaihthlak tur te hmanga Thlarau Thianghlim a kan zah a, nangin min pawl a min tichak turin i khawngaihna tur chu chakah Lalpa Isua Krista hming kan rawn kawl tir e. Amen. Pathian hmangaihna thuk zia. Hallelujah. A hmangaih erawh ngai fo, chatuan a dang chuang ngai lo. Hallelujah. Chatuan a dang chuang ngai lo. Keinin vanduaina kan ruat a hmangaihna lantirtu. Amen. A hmangaihna lantirtu. Mahse thlaphan mak an buaina lawm nan a siam ta zawk a. Hallelujah! Lawm nan a siam ta zawk a. Hmangaih Pathian a ni si. chho vang a, thusawi hi ziakah hian pathum awm a, hmasa berin Pu John Lalhmangaihsanga kan sawm dawn ang a, hei Major Tharte hianin kei chu hnuhnung berah min dah rawh, i zaute i ko hmasa dawn nia tia a thu kan awi ang a, chuvang chuanin Pu John-a thusawi zawhah i zaute i lo ding ang a, chuan chumi zawhah chuan hla Helai thlansa hi program ami tunah thar hmangaihna eng nuamah tih hi kan sa leh ang a, hei tan hun hi dar hnih a nia, kan tan chho mawlh mawlh a, dar li leh chanve ruai kha a ni chauh mai a, chaw ei thleng tur chuan rei deuh kan zai ngai dawn a, chuvang chuan tui deuhin hun ren lo ila, tui deuhin kan zai ang a tih kha kan sawi duh a, tin thusawitute pawhin hun ren lo ila kan rilru awm ka lo sawi ta lo va ni aw tih tur zawng zawng nen khan sawi tur a ni. Hei kan thutna pawh Pathian khawngaih zarah hei khua khaw tha kan Pathianin min pe a, a hreawm lem loin ka hre pawn lam te pawh thutna nuam takah kan thu a, chuvang chuanin a ngaihthlak lam pawh kan thei viau turah kan ngai a, tichuanin helaia hun ruatna awm sa ten an han sawi anga an sawi zawh a duh piang ta tih la awm a, chuan chung zawng zawng zawh chuan keiin a tawp khana tha deuh ka rawn sawi leh dawn a ni. Tih kha kan sawi duh a, tih chuanin hun hlim takin kan hmang dawn a nia, leh hmasa berin he Pu John Lalhmangaihsanga i lo sawm ang. Awle hei Winnie-a ka nupui Vanlalthani lungphunna hun hmang tura lo kal zawng zawng te in za chungah lung takin lawmthu kan sawi duh a, Winnie ang hun hi engtikah nge kan hman ang aw tih te Rilru ngaihtuahna te chuan an vak ve thin a, hei tun tum kan tih tur pawh hi a tir tak chuan chutianga a hun tak sawi chian em em hi ka nei hlei thei lo va, Israel lampanga kan mi te, an ni lo Tluangi te, an ni lo Hmingthangi te, tin hetah hei ka Pizawn Pi Lalramzawi te leh hei ka pa te nen kan han sawi khawm a, kan han inbia a, chutiang chuanin. Ai pawh ni sela ni ei tih dan dan kha kan pawm thlap e tha e an ti a, chumi ni vang chu nei tunah fur khua te a ni a, kan rilru kha mang ang khawp mai kar hmasa te ngaihtuah chuanin khua kha a ruah kha sur duh em em mai a, tiang hian min bum ro chuan a va buai tak dawn em tih te chu kan rilru ah khan a awm a, amah chu vawiin nia Pathianin ka tawngtaina te a chhang a, khaw tha a. Duh tak mai min an pe te pawh hi kan lo em em a, tin hei Vawiinliah hianin thenrual tha te, chhunga leh khat te Vawiinliah lungphun tura china ka sawi ang khanin ah min ngai pawimawh a, Aizawl tlang atang ten hei kan pi leh pu te, kan nu te, ka nu unau te chutiang chuan Darlaw lam tangin te ah kan thian ah kan inneihna kan thian Rindika. Te chutiang chuan Pual khua atangin kan unau ho te Vawiinlia lai hmun hmang tur hian an lo kal khawm a, a lo awm hle in ka hria a, kan duh ang mite hi kan lawm zo mite hi kan lawm zo si lo a Vawiinlia hianin kan beisei ang hi ah kan hmu lo anga kan mual khawm ang tih te hi hlauhthawn a nasa tak mai te nei hi awl duh em em mai a, amah chu hei Vawiinlia kan phu lo ah. Min hmangaihtu te mi ti zat mai lai hmunah lo kal khawm vang hian vawiinnia lo kal zawng zawng te in lawmthu kan sawi duh a. Tichuan hei kei ni chhung hi fa pakhat Esther Lalremruati kan nei a, chhungkua pathum te khawsa kha kan ni mai a. Kan ngaihtuah let vang vang a, kan dam loh lai tang te. Kan bawrhsawm lai atang te min hmangaihtu khawtlang thenawm khawveng thian tha te kan ngaihtuah let a, tin chhiat kan han tawh a, kan han boral hnu pawh khan kan thian te helai khawtlanga kan koh pu leh nau te, kohhran ho te min hmangaih em em mai hian ka hria a, a lawmawm ka ti hle mai ka ngaihtuah let vang vangin damdawiinah khan hun engemaw chen hun kan hmang kha a ni a. Khang lai te ka ngaihtuah let a, Aizawlah Khawpawnah TDP Hospital ah hun engemaw chen mai kha an awmpui a, khang lai te khan a mak ka ti khawp mai, Pathian hian min awmpui ka ti a, mi tam tak ngaihdanah chuan a chau tawh ngawt ang, a hah tawh dawn lutuk te min ti a, a awm te pawh a awm a ka ti a, amaherawh chu Pathian in min awmpui em em mai khang lai te pawh khan han chauh emaw Khatih kha nei miah lo hmun kha kan an hmang thei te kha Pathian khawngaihna, Pathian malsawmna kan chungah hian nasa em em a ni tih kha kan sawi thar leh duh a. Chutiang chutiang chuanin vawinia hun a kal zel a, kan hriat reng a lungphun eng ti mai teh a kan tan chuan mi tam tak chuan min hriat reng pui lo mai thei a, min hriat reng pui deuh te pawh a tam tak in awm ang. Amaherawhchu keini chhungkaw tan chuan kan hriat rengna tura tana lungphun hun kan lo thleng ta ta a ni a. Vawinia hianin thil tam tak ngaihtuah chuanin lawmthu han sawina tur te leh thil tam tak sawisel loh sawi Dawn pua sawi zawh sen loh tur hi kan chungah hian a thleng tak meuh meuh a ni. Chutiang te ni vang chuanin Vawinia hian kan then rual tha te pawh min lawmpui a, Vawinia kan thleng thei te pawh hi tiang a hun tha tak mai Pathian min pe a, lungphun hun kan han thleng thei te pawh hi Pathian hnenah pawh lawmthu min han suipui tur te pawhin kan duh bawk a. Tin, hei tiang hun kan han thlen dawn hian ngaihtuahna hi a tam duh hle mai a. Tinge kan tiang mite angin ropui takin kan ti thei awm si lo va tih te rilruah te a rawn lang a, chungah te chuan hei thenkhat chuan fatu tur te pawh kohhran ah te emaw NGO eng te emaw fatu ah an ruai a, man chawiin cheng tam tak sengin fatu tur te an ruai thin kha a ni a, hei vawinia erawh chuan kan thiante Puma Thana leh naute nen kan ti thei alawm an ti a. Chutiang chuan nizan atang tawhin, nizan atang mai ni lo, kar hmasa atang tawh khan kan inhmu khawm a, chutiang chuan anni thlazar hnuaiah Huinlia hian ruai te kan han buatsaih, a hming te hming an buatsaih ve a ni a, chuvang chuan Huinlia lo kal zawng zawng te pawh tumah chawi lo a, inho kha kan duh lo va, ruai min kilpui theuh turin a tui emaw tui lo emaw. A, hemi kan hun pual hian min kilsak theuh dawn khan nge tak meuh meuh chauh a, hei vawinia kan ruai siamna pawh hian hei ka pi zawn Pial Ramzaui te hian theih tawpin min pui a, thil kawng tam takah tichuan ruahmanna tha tak te kan siam a, kan inrawn tlang a, chutiang chuanin vawinia hian hun tiang hun hi kan thleng thei a ni tih kha kan sawi duh a, ka rilruah chuanin sawi tur tam tak hi a awm ve a, amaherawhchu. Ka rilru a rawn lan dan pakhatah chuan vawiinni chu engmah inpuahchah miah loin ka sawi ve hrim hrim dawn, lehkha an ziak a han copy a, ka tiang kha emaw ka rilru ah chuan a awm lo. Keimah ka ding anga thaw ang angin ka sawi anga, ka rilru ka rilru a awm awm ka sawi anga, ka sawi hmaih a awm pawn ka sawi ka sawi hmaih ni ta mai sela ti kha ka rilru ah khan a awm a. Tunah chuan vawiinni ah pawh hianin ka rilru a lan dan dan kha a inzawm emaw a inzawm lo emaw a indawt Kher pawh a ni lo chutiang chuanin ih ka rawn sawi a ni a, ih vawiinniah hianin lawm te sawi tur hlir a awmin ka hria a, Kawlsip Mar veng Kuangcher section ten an bungrua te chutiang chuanin engmah chawi ngai loin Kohhran ten bungbel te khatiang khanin min hman tir a, vawiinniah hianin insiansona engmah awm loin khatiang khan ih hun kan hmang a, kan ti thei a ni tih kha vawiinniah hian kan sawi duh a. Tin, hei police lama kan thawhpui te, vawiinniah te pawh pension tawh te then an ni a, then la pension lo te pawh pawn lamah sawn thahnem takin min rawn pui a, min rawn telpui a. Tin, thenkhat duty vanga rawn kal thei lo nakin a rawn kal tur te pawh an la awm zel bawk a. Chungte chungah pawh chuan vawiinniah hian lawmthu kan sawi tel lawk duh bawk a ni. Tichuan vawiinnia ka sawi leh duh tawh ber atan chuan hei kan chhungkua chu Estheri nen kan pahnih hian hun kan han hmang chho leh hlawp hlawp dawn a ni a. Hetiang hunah pawh hma kan lo sawi tawh thin ang khan in mi tawiawmna te, in mi ngaihsakna te ti mai teh ang, in mi ngaihvenna te kan mamawh reng a ni tih kha kan sawi duh a. Hei engemaw chang chuanin Ei rawngbawltu zawk nih te hi han inphut tak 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 hi kan nei ve a kan pa fa hianin ka teng khanin tlem te e tilo chuan ei rawng kha chhungkaw bawl ang ka bawl ve tho kha ngai thin si a, ka teng khanin kan han inphut ve deuh reuh thin a, chutiang chuan engemaw chang chuanin han in hnial ve bawrh bawrh tan te pawh pahnih lek e ni lo khan kan nei ve thin a ni, chungah te pawh chuan kan kal zel a turah in tawngtai puina khatiang kha kan mamawh tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Vawiinnia hian a chhung leh khat te, Vawiinnia ti lai hmun a lo kal thei lo, a kual khua awm te, a mi engemaw zat mai an awm bawk a, chungte pawh chuan min rawn bia a, a hei hetiang hi kan dinhmun a ni si a, tin, a thu puihna thu tha puihna thu tha tak tak te min rawn pe a, min rawn thawn hlawm a. Khang ho chungah te pawh khan vawiin hianin ka lawm em em a, min ngaihsaktute, min hmangaihtute, min khawngaitute zawng zawng chungah khan vawiin hianin thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh duh a ni e, ka lawm e. Le, tunah chuan Pu Zautei an sawm anga chumi zawh chuanin a thu chung thovin kan programme a hla kan sa kan sa dawn nia. Vawiin Sain lawmthu pawh sawi duh a. Vawiin nia ka fanu Vanlalthani hriat rengna lungphunna a mi heti zawng mai thenrual tha te zawng zawng in rawn kal theihna in rawn ngai pawimawh a, he hun hi in rawn kal naah te pawh hian lawmthu kan sawi hmasa duh a. Hei tiang hun hnuhnung atan chuan vawiin ni hi hun hnuhnung a ni tawh a, ama hming leh ama puala thil tih engmah a ni he leiah hi chuan a awm tawh dawn lo a, chu hun ngai pawimawh a khawthuah thenrual tha te, a thian tha te leh Kualkhua atanga rawn kal zawng zawng te leh helai khawchhung atanga heng sawmna ti ngai pawimawh a lo kal zawng zawng te chungah hian hmasain lawmthu kan sawi ni sela. Tin, Vanlalthani hi a thiante hmun hrang hranga awm te pawh an niang a, helai khawchhunga awm te pawh amah ngai pawimawh a thian tha te, a rawngbawlpui te leh tiang ang zawng zawng a hun hnuhnung ngai pawimawh a, tun huna rawn tel zawng zawng te chungah pawh hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni e. Chuan John-a hi kan fanu Vanlalthani a boral na a pasal hian anga hei a than lung te an siam a, hengah te pawh hian an siam tha em em a, a lawmawm ka ti a, zawn a chungah pawh hian lawmthu ka sawi a, vuina tur hi awm lovin ka hria a, a nupui thlan hi mawi hnai takin an siam a, heti hian a hun hun bung te, thatrual tha te khawmin hetiang ang te hian hun te an buatsaih leh zel a, hengah te pawh hian a lawmawm ka ti a, a lakah hian vuina tur a awm lo a ni ka ti a, a lawmawm ka ti em em a, chungah pawh hian ka lawm tak meuh meuh a, tin John-a hi ti hian tiang anga an nu awm tawh loh hnu pawh hianin va u chan hi a chang a, ka fanu upa ber pasal a nih ang hian amah hian va u chan hi pawhin ni thleng hian a chang a, mi a ngaihtuah a, engkimah hian keini pawn kan hawn a, va u ber chan hi a la chang a, a lawmawm ka ti a, hengah te pawh hian kan in en hrang lo va, amah nen pawh hian inpawh deuh hian kan la awm a, pawhin ni thleng pawh hian inpawh takin kan la awm a, engkim kan inrawn a, ani pawn min rawn a, keini kei pawhin ka u enin ka en a, tiang ang chuan ani pawh ka u chan changin pawhin ni thleng hian a lo awm a, inpawh takin kan awm dun a, hetiangah te pawh khan a lawmawm ka ti a, tiang ang kan han awm dun te kan han awm te hi ka lawm tak meuh meuh a chungah pawh hian chuan Vanlalthani chanchin hi ni e kha kan sawi tir leh lawk ang a, a nat dan chanchin vel te kha chu engmah sawi tum lo va, helai lehkha khanin a awm vek tawh a, a nat dan ang lampang kha chu engmah sawi ka tum chuang lo a, mahse a chanchin tlem te chu kan sawi ve leh ang a, amah hi mi thin chhe mi hi ni ve a, a thin hi chhe ve khawp mai a, mahse a rilru hi a chhia ka ti lo a, rilru hi chu a tha ka ti ve hle a, fate ni mahsela thinchhia lungawi lo ti hlawk hlawk mahse a lungawi lohna te hi a rei a lungawi lo chhung te hi rei lova lungawi leh mai a, chutiang ang mi chu a ni a. Thian ngaina mi a ni a, thiante hi a ngaina em em a, thian a thiante ho a thian ho te pawh hianin an hmangaih a, an ngaina a, amah pawh hi a thiante pawh hian tiang ang mi chu a ni ve a, amah hi mi ve bawrh bawrh chi a ni a, mahse lungawi leh rang chi. Mi rilru kawi ti ngil ngel ang chi hi a pu ve lem lo a, chutiang ang mi chu a ni a, a mi ziah te pawh chuan vana than hi amah hi a kha a natna chu khatiang ang kha a ni a. Tun hunah hianin lehlamah army te ho Israel a awm te pawh kha John pawn a rawn sawi chhuak a, he amah kan thlah liam tawh lova a hun hnuhnung tal te chu hmang ve thei la kan duh nge kan duh ka an ti a, mahse hun te khatiang khan kan han inbe kual a John an an be kual vel a, anni hman theih hun chu nakum January February tih vel ang te kha a ni tawh si a, an tan rawn chhuah te. A harsa a, chutiang ang lohah chuan rawn kalna hun an nei lo a, he hun pawh hi rawn hman ve hi an duh em em a, an vahnu hun hnuhnung ber hi rawn hmanpui an duh ve ngawih ngawih a, mahse kan boruak te leh hun ten a zir loh avangin vawiin ni ah pawh hian an rawn tel ve thei lo va, ni te pawhin Tute an rawn thun a, an ni pawhin an tel ve theih loh hrehawm an tih chhia te tih hetiang ang te pawh kha an rawn sawi a, kan thinlung a khingkai ngei mai tih te hetiang ang te pawh kha an ni te pawhin an rawn sawi a, an khua har ve ni vawiin ni ah pawh hian an khua har tak meuh meuh a, an ni pawh rilru khingbai tak hian vawiin ni ah pawh hian an awm ni tih te kha kan sawi ve tel duh a, hei vawiin ni ah Hualkhua atangin u leh nau te thian a thian tha te min a hma amah hmangaih a, angah amah ngai pawimawh a rawn kal zawng zawng te chungah hian vawiin ni ah hian lawmthu kan sawi a ni e. Lana tunah thar hmang na eng nuamah tih kha thu chungin han sa ila, chu chu chuan Mizoram Tharte a thusawi tur kan sawn chhun zawk dawn nia. An Lalpa hmun ropui Tlawngna pangpar rimtui a bul tah chuan a chul leh tawh ang. Lalthani hriat reuh lung phun nia thenel rual te u leh nau te khulum hnuaiah heti zat mai an lo kal khawm thei hi lo kal khawm zawng zawng te chungah lo thu ka sawi duh a, tuna lo thleng ve hman lo te engemaw zat an awm a, a chhan chu hna nei te ni hlawm a, office a kal mek te tin office lo pawh hma a. Remruatna chhung kalna program lo nei te nakin deuh lo kal tur te pawh an ti kan hria a, chung te chu an mawi zat an ti kan hria a. Vawiinah an sawi tur tak tak ka nei ve chu Thani chungchang chu nu leh John-a khan rawn sawi tawh a, kei chuan thlan kha ka sawi vak dawn lo va, ziak ka awm bawk a. Vawiina kan sawi tur chu lawmthu sawi tur hlir hi niin kan hria a, keini hi kan pa fa hian Hei van buaina kan han tawk a, ka nupuiin 2021 ah min boral san a, Thani a 2022 min boral san leh a, chutah lung kan phun leh a, tunah Thani lung kan phun leh a, mi tanpui ngai, mi ngaihtuah ngai, mi puibawm ngai reng rengin kan pa fai kan awm a, mahse chu khua chuan tute pawh mai hian min hmangaih rawn ka ti a, Veniah ropui ka ti a. Chuan velah hian hei nachina fapa chuan a rawn hmuh khan ih John a helaiah hian pianpui te pan chuang lo va, a pianpui te hi pakhat a chhang hi tuikual south ah nupui fanau te nen an awm a, chuan chumi chhang leh chu Durtlangah pasal fanau te nen an awm a, chuan an naupang ber Darlawnah ka uppuia nupui fanau te nen chu John helaiah a awm ngawk a. Mahse chu chung chuan pianpui unau te ang veka hmangaihtu tia kan hre sual hi ka ring lo va, helaiah an awm a. Hei vawinia pawh kan mamah hi keng aniang fatute pawh hi hetia ah Marthana lungphun a, Marthana lungphun a fatu ho kha ka ring leh vek dawn ti mai a, ah ti khawp khan Marthana leh a team ho ten an lo ngaihsak hle mai tih kan hria a, ah ka thlen thlak ve hnu thaw leh ni ka rawn thleng a, chumi ka thlen thlak hnuah pawh a tul ang te, Hmuh changah te, te khaw chhungah te a tul ang tha tul ang khan an bei nghal mawlh mawlh a, an hmangaih rawn em em in kan hria a, chungah te pawh chuan lawm tur ka sawi duh a. Tin vawiinah hian hei ka nupuia pianpui a ni ta te leh a laizawn te, tin ka nuphalpa Pu Vanlalchhuanga dan rawn lam atangin tumin zing an lo chhuak a, he hun hi ngaipawimawhin hna an ngahzia te hriatpuitu ka ni ve a. Ka lo kal pa hi a mi taima leh ngaihtuah thui tak nei nia. Puan te siama thil tih tur tam tak a nei ni khat kal bawh pawhin tan a harsa em em a ni. Mahse langin min ngaihpawimawh vangin khawchhe karah tukin zingah an lo kal a, tui Aizawlah chawiin helaiah kan hun te rawn hmanpui a. An ni chungah pawh bik takin ka nuphar pa hi a nupui hi kan nu chhang chhang leh a ni a, nupain an lo kal a. Tin, kan nu chhang chiah Pu Ke Vanlalfaka leh a nupui Pi Chawi an lo kal a, an chungah lawmthu ka sawi duh bawk a, ni pawh thi lam tha lam kan tawh piang a, i he lo a min zui a, min tawiawm a, min ngaihsaktute an ni a. Tin, kan nu te unau zing ka ber ka nu Lalnui te an sawn venga awm te pawh nimin lamah te lo kalin he hun hi A thangchhia thangchhiain hmang tur an lo kal a, tin kan nu chung chung leh mi usang khumi pawh a kal thei thei lo tuk a ni. Mihring lamah chuan a chhungte lamah buaipui ngai te kalsan harsa ten awm a, mahse keini chhungkua hi min ngaihsak a, hun chep leh harsa tak chungin an lo kal hram hram zel a, an hming kan lam duh kher a, a chhan chu min ngaihsak em em chu a nih avangin kualkual atangin Ka tak tangin min rawn tawn a awm a, chinah chuan a khan a thianpa rin dik a, a inneih pawh a base kha chu a hrilh rawn sawi tawh a, ani pawhin min rawn ngaihsak a tihian Ruahkhua atanga rawn kal te kan ngaihtuah tin vai reng te atangin point number lo kal niin ka hria ka hmu chiah lo nain Mizoram a thianpa a chhan te a nimin piah lawk khan a chhuk thla a, khawlaiah rawngbawlna inbuin a kal a, chungte chu ka ngaihtuah tunah hian a lawmawm kan ti a, tin kan inkhawmna kan hruaitu kan siu khan a rawn sawi tawh a, dar hniah hun kan tan a hei puaisa hman duah buai thei kha dar hi ka chan ve tih kha inziak a, nizanah mama hnenah ka sawi a, buai hreh leh hun ser inkar kha ka duh a, na fat mak e ka ti a, heta rawn lam ka ngaihtuah a. Dar lawrah chuan dar nia hun sawi hmang ta dar hma kan bar chuan chaw te ei mai a ka ti a, aa ni chuan Kawlsih leh dar lo chu ang lo a nia, min hma deuh tur hian peih lo pawl an awm a, a buaithlak khawp mai siam thiam har ta a a ti a, ka ngaihtuah dik ve tho mai a, ti lamah chuan khatiang khan kan ti zui mai lamah chuan kha kha lo ni kher lo ve ni chuan kan hria a, chungah chuan i dar li chen ve tih kha in tho mah sela Aizawl a haw tur te vawiinah hian eng emaw zat an awm a ni. Tin ka tukhal te dar rawn tlang dawn e dawn lo phei chu ka hre lo a, lo tlang dawn nih phei chuan hun kha a chen hma dawn eng pawh se kha kha fix tur ni chuan lo va, haw tur ang chi kha tia hun ser kan hman chuan patun an peih chuan kha kha theih nghal e ka fapa e ser khan chaw ei lo a tumah min haw san lo turin kan duh chu a, tin hemi khawchhung te pawh veng hla tak tak Veng thar atanga rawn kal te an nia veng dang dang atangin chu chu Darlil chen ve kha ti ngawt ila zanin inkhawm zan te lo nia haw tlai remchang lo kha an thi bawk a, chung kawngah chuan hun han fix lo ngawt kha a ni bawk si lo va, tichuan a huna kha an ti mai kha a nia, ei hma te fatu hian peih phawt chuan kha kha an peih hman tur pawh beisei ta ila kha kha ei dan tur kha a ni chuang lo va, ei kha in dawt zut lo thei lo va. Haw tur chu nei hma ngei ngei a ngai a, veng chhungah pawh a veng la kha hei ke nei vek kan ni lo a, ah auto a mi auto rawn hmang rawn kal te ke rawn kal te kha an awm bawk a, chungah chuan kan ei dan tur kha ah a rual khai vek thei lo a ni tih kha kan sawi duh min hriatthiam te bawk a duh a, kan fapa chuan hma deuhin kan tih chuan an ei duh lo ang a, haw ang tih a hlauh bawk si a tia, vel kha kan nei ve ve a ni. Kei kan tih hma tuk chuan an ni a a tha lo ang ka tia nin tih a ti tlai kha tha min an ei hma duh lo ang a ti bawk sia kan buai a chu chu kan rilru a nia i nei vek kan duh sia a a hmanhmawh zual te ei hmasa ang a ni bawk a zual lo deuh kha ten pawisa an hman zawh hnuah pawh kan zai khawm zel theih tho tura kan ngai a thlai ka hria tiang chuan Buaini ah pawh hian Kan fapa i hre tawng khan huap zau zawk a han tir te kan duh a, mahse langin e hei chu kan hnu an tam lo hrep a, tui a ah buai em em in kan awm a, thanin min tawt a, an han boral leh a, thanin boral leh a, kan hnu khan an phun zel a ti hian ah buai nek an khat a, mi dang an huap zau a tak thei ni lo mai la, thenrual tha kan ngaihzual te leh min hmangaih ngawih ngawih tu te ah hi lawr den den ta ila. Chuan thang ruai kan siam pawh min kil sak ngei tur, ngei ngei thei tur te kha lawr kuai la thang kan ti a. Ka fapa pawh hian Police Department a ka thawhpui te, tin rawngbawl lama ka thawhpui te leh kan pawl a mi te leh thenawm khawveng ho te kan chhiat kan tha ta min theihnghilh lo tu te hi theihnghilh lo a tha a ni a tia. Tah pawh chuan tih hmai chu kan la nei tho in ka ring a, mahse chu pawh chu min hriatthiam kan duh a, kei dar rawn an awm a. An ni het a awm a, kei hi rawn kal thla hma thei ka ni lo, ka tu ka fa te ka tel lo chuan aah kan awm hi hrehawm an ti ve a, phone in ka inbia kan ti kual vel kha a ni a, tih hmai leh tih famkim lo kha kan nei rual dawn in kan hria a, chuvang chuan vawinia hian kan tih hmaih te lo awm pawhin hriatthiamna kan ngei a, tin hei kan fanu aah Esther-i nu lungphun a lo kal ta sa sa hi. Chaw ei loin haw kan phal lo kan ti kha. Hei lungphul hun te pawh hi hei tih tih ah kan hre zeuh zeuh a, thenkhat chuan ah hma te pawh an ti mai thei a, thenkhat chuan hun a lawm te pawh kan ti thei a, kan ngaihdan te pawh in chen lo thei a, chhim lamah thingfal a kawm lai chuan mi an tih hian an thih tur kha lung an phun zel a ni. A thlan hna ni khan lungphul a a senso a tlem em tia, a thlan hna ni khan lung an phun a, a lung a thih ni chu hnu lamah lung an zawn a, An ziak mawp mawp a, ziah zawh hman lo kha tuk chawhma lamah an ziak a, chawhnu lamah lung an phun mai a. Chutah duh sipisial deuh chuan kum hnih khat hnuah te an phun leh a, tiang te kha an ti a. Kan ngaihdanah thenkhat tan a hla a ni mai thei a, thenkhat tan chu hmai pawh a ni mai thei a. Tin, Pangzawna kan awm laia kan hawm leh mi pakhat pawh a pasal a thi a, remchang zawkna avang khan a thi atanga thlahlumna bul tanna ah khan lung a phun nghal. Chutih rual thenkhat chu kum sawmah pawh an phun duh chuang lo va, kan ngaihdan kha i chen lo thup a, zuan a pawng a ti nge ti mai thei a, mahse langin a kan han ngaihtuah hian keimah pawh ka tia i pa pawh hi ka lo upa ve tan tawh a, tunah kum 68 ka ni ve tawh a, mi hi kan thi kan thi mai si a, a zan khat mi chhit tawk thei rin hman ding ve reng ka ni a, chuvang chuan i pa hian. Ka dam lai ngei a, i thiannu lungphun hi hman ve ka lu ni ka tia, ka tu sek a, kan nawm loh deuh phei chuan mama mar tha kha ti la ka lu ni te kan ti deuh thin a, mahse thil hi kan buang riau riau ka tih thei kha a lo ni lo a, thih ngam deuh thaw a han buai khat khat te ka nei vawi khat pawh ka inkhawm lai ka thusawi tur hi Bible ka keu a ka chhiar hma chiah in ka tu a. Hriat biak thei lo darkar chan ve ka awm a, khatiang mi te kan ni ve tawh a, dam tha lo, dam ang a lang ve si, mahse insuihsual neuh neuh nih ve reng kan nih avangin chu chu kan tel lo kan fa ten an kawppui a chung te kha kha hriat rengna han nih ve te kha a thain kan hria a, chung te chu Welia pawh hian amah chuan a la hma deuh lo maw tih te kha a nei a, mahse keimah hian a. I nu awm tawh lo va, i pa hian ka fapa nupui thlan siam hi nang lovin ka awm ang tih ka hlau ka ti a ni. Ka ngaihtuah ve em em a, hei amah Zuala khan a sawi ta a, an pa pa nang hi ka rilru hian ka hre thei ngai lo, ka zan mut hmuh ah ka ngaihtuah thin a ni. Nupui sur hlawm zia hi ka hria a, ka fapa hi ka ngaihtuah ve a ni dik chiah chuan a puitling bik lo a, keimahni ang pawh a puitling lo kha a ni a, hei. Thina tama dar lawrah khian thla hmasa khan chhiar pui ka bei ve keimah tawkin ka mut hmunah khian te thil ka chhut thin a, i dar lawr khua bik te ka ngaihtuah a, dar lawr khua eh nupui sun zat te ka chhut ka chhut chhuak a vawikhat chu dar lawr khua khi sang khat pawh kan nia nupui sun kha ah mi 34 dar lawr chuan update in kan awm a, nimin khan pakhat leh sun leh 40 Chhun awm mek an ni ta. Hmeichhia pasal chhun ve thung kha kan chhut a, kha chhut chhuak a VC pathum kan awm a, tah chuan VC member te a hre chiang ber tur kha kha min ka chhut hi dik em min enpui ho ka tia, hmeichhia pasal chhun nge za nge awm ang ka tia kan chhut a, ka entir leh a dik thlap em tia hmeichhia pasal chhun kha tunah khan dar rawh ah khian sangkhat pawh khan 150 an awm a ni. Chu chu mipa kha kan thi mawlh mawlh mai a, a chhan chu thenkhat chu tar upat avanga thi te khan awm a, thenkhat chu hrisel lohna avanga thi te khan awm a, thenkhat chu ruihhlo zu an vang lai lo in nasat avanga tun hnu a lo fek a, lo thi ta te, damdawi an lo tih nasat avanga lo thi ta te khan awm ta a, chu chu kan khawvel a ni a, mipa hi kan pian duak duak a, mahnia. Synod Revival Speaker thin Zairemmawi kan phone a, Pu Zairemmawi 2012 a Temple a crusade tura kan rawi lai khi a, i thusawi pakhat kha zawh nan leh chu ka duh ka ti enge a sawi teh nia, a hmeithai te ka ti pung a, i tih lai tak i sawi kha ka hre duh ka ti a, min rawn hrilh a, Jeremia bawng 28 tlang sawm nge 12 nge tah khan a ti a, hmeithai te tih pun chu chuan mipa khan hek kha ngai bawk sia, chuvang chu mipa lam te pawh hi Kan liam zawih zawih mai a, kan thi mawlh mawlh a. Chuvang chuan kei pawh ka ngaihtuahna ah chuan hmeichhia kha ti khawp a, aah pasal chhung kha 150 ram mipa 40 nih chuan hmeichhia kan ah mipa kha aah 100 vel kan hit tihna a nia. Chuvang chuan ni ve thei, zui ni ve lo mai la, liam thut thei tunlaiah kan hriat loh pili lo thleng tam tawh a. Chuvang chuan kan hun tawng hi mama min hriatthiam pui la. Chu mi min dem leh min fak tun ngai chuan kan chhungkua te pawh i thlir ve ngai ania a tia. Hei a a pafela te Delhi ah TC an awm a, January thla an retire dawn a, chu te pawh chuan tel ve an duh tih chu an sawi a ni. Tia ni te ho Israel lam te pawh khan a chinah Zautei khan a sawi a, ah an ngai pawimawh khawp mai. Mahse nghak ta ila kei hi ka insuih zel thin a, ka nawm lo tak tak hi chuan ah Nuam lo ve tak mai hrim ka nia. Chuvang chuan a hlauthawng thin a, an ni nghak ta le kei thi leh ka ro si la, a dik dawn lo te kan tih khan a tha lo zawng hi kan ngaihtuah phung mai a. Chuvang chuan vawinia pawh hian min hriatthiam pui kan duh a, kan ngen bawk chauh a. Tin hei vawinia hian a thiante zawn a thiante Police Department lama thawhpui ten an hmangaih a, an duhsak a. Ah hei nu nei ve ta lo chu hian a hnathawh te an hriatpui a, aah i thana ten duty tir zana chhuah te pawh an an chhuak a ngai fo tlaivar te a ngai a, mahse an pu ten zana chhuah ngai loin nu nei ta lo chuan fanu kum 15 pawh la pum lo uap tu ngai avangin thana khatia zan duty ngai lohna duty ngai lohna aah court ah te an dah leh zel a. Kan fapa pawhin hotuten an hmangaih rawn niin kan hria a, tin, i an tlin loh tehlul nen aw rawngbawlna te pawh hian i hun kal tawh khan Division Sawngsar ah khan conductor ah te, tin tunah pawh Bible Society ah pawh kan han ruat ve chho lawp lawp a, amah chu sawi a, Division Sawngsar ah ka chawl a, Pavalai hian i Main Fellowship hian i an phur a, Fellowship Corps ah hian Zaipawl ten din a zirlai chuan taima nek mai kal kal hi ngai mai a tia e kal zel rawh engtikah maw chuan duh mah la i kal dawn miah lo kal duh hmun a kal lo thei hun kal thei lo hun i nei dawn ka tia chuvang chuan e ka ngaihtuah ve thin a keipawh hi kan kawr ah khan nihna te min pe ve a i kumin kum kal ta zan laiah khan policy court a ka inhlan a zan Lalpa Sang 25 hian i mi ruatna piangah ka kha lo ka ti ka tawngtai a. Kha ka tih hlawt in ka duh a, Pathian hian a hria ang a, a pawm ngei aniang a, ka han haw chho a January 28 khan ka haw chho a, a bel theih zawng zawng hi min bel a, tunah hian mihna 11 ka nei a, tunah rawh hian Upa Paul leh BSI te, BSI leh Upa Paul ah phei chuan President ah min dah ve ania, mahse Kawlsip Paul a zan lai ka inhlanna kha Lalpa ka ti thawn miah lo, ka tih theih chhung chu ka ti ang ka ti a, ka ti char char a, committee leh tih engemaw ngai leh thin. Khatiang khan ka tia a, tia chuan Pathian rawngbawlna te pawh hian i kan tih thei loh hun hi thleng dawn a, kum 75 chu dam thleng ta ila, ruat tlak en tawh lo hi kan officer major tar hi a beng a chhet tawh ti emaw a chak tawh lo ti emaw kha kan hlawh dawn a, chuvang chuan Pathian leh Paul kan ho uten min ruat en chuan tih char char zing tawngtai khawmah te pawh chairman ah min dap em min hriat hin ka ti char char mai a. Ka dam lo, ka tho haitu ka lo chuan tui thiam kan rawn bawl tu ka nia, rang em Pathian ruat kan nia ka ti a, ka ti char char a, kum tam hi ka ti dawn miah lo a, duh mai la ka thei lo han thleng dawn a, chutiang chuan Pathian rawn bawl tura kan fate Kawlsip court te leh khawtlangah te pawn lo hmang ve duh te hi a lawmawm ka ti a, amah chu chu mi ata chuan fel lohna kha tam tak an nei dawn a, in lo tanpui hi kan duh a. Mut hmunah ka fate hi mut hmunah Pathian hian a ka hlan thin a, kan pa fa pali min pe a, chanchin tha lama thahnem an ngaih hi ka duh ber a, khawvelah chuan mi an tluk tawn miah lo a, thiamna kawngah te, thinna kawngah te chaw kan nghei lo a, kan awm ve a, inah kan awm ve ngawr ngawr a ni a, mahse i rawngbâwl tur emaw maw chuan ka tia ka hlan mawlh mawlh thin em. Hei zawhah te pa fa bik hi ka ngaihtuah awm a, ka ngaihtuah nasa. Nu nei ve ta lo chu a siam deuh khan e sir pawh nula uai mahse min chen zet tawh mahse naupang chhiang mai a nia ah pangchang ve thei deuh mai hi nia a pa pawh ah kan fa hming koh kha nia kan lo duat rawn thil tih zei lutuk lo thin kha mahse lo thei lo a tih te kha lo ngai a e kal ve nawl nawl a kohhran te leh court te leh thlen khawvel te phungbawmna zarah mualpho lovin tur hun an thleng a ni a e kumina Mas ka rawn hman kum thar nen ka rawn hman kha ka haw dawn hian ka rilru ah hian thil pakhat a awm a, ka fate ka awmpui reng thei si lo a, kan nu awm bawk si lo a, tihian ka ngaihtuah a ka zan mutna ah ka thaw fe leh siaupa hnenah ka tlan chho a, lehkha pakhat min ziah rawh ka han ti a, min ziah sak a chuta min ziah chuan Isuan ti ve se a duh ang em tih hi ka han chhut tir a, chu chu chumi ka chhut tir chu Helai hi ka bela in hmu thei maw ka hre lo a, rawt lian deuh ka bela a hnuaiah kan nupa thai ka dah a, chuta ka dah chhan chu mama hei chhung inkhawmna ka sawi a, ah i nu in var atangin ka fate chu thil an tisual nge sual lo lo thlir dawn a, a rawn thlir reng dawn chauh a, ka in lehlam atangin tisual nge sual lo tih ka ngaihtuah reng dawn a, chuvang chuan in pa fa in khawsaknaah hian Isuan ti ve se a duh ang em tih hi in rilruah vawng rawh u. Isuan ti ve se a duh lo tur chi kha ti lo ngam rawh u ka ti a, chu chu ka hnuchhia lo pawt thla miah suh ka thei. January thla ka dah kha pawt thla lo in dah char char a, Pathian mal a sawm ang tih pawh ka ring a. Chuvang chuan vawiin lo kal khawm te pawh hian chhungkua aia thusawi tur kan nei rualin nitina kan nun hman kan hun hmanah hian Isuan ti ve se a duh ang em tih hi mahni in en let a inbih let nan hman a tha khawp mai ka hria a, Sehchawm khan vawiin hian min hmangaihtu rual lo kal khawm te nia, lo lam tul tak te, office lam tul tak te, chhungkua thil dangah sumdawnna kawnga tul em em te in ni tih kan hria, mahse Thani pual a lo kal ta sa sa in nia, Sawiang khan a ka hmanhmawh em a ti a, chaw ei lo a hawn mai emaw kha kan rem ti lo a ni. Kan siam ang chhun te a ni ang ang min nei sak tur kan duh theuh a, haw hmanhmawh te leh hmasang a, chuan veng hnai chuan duh leh hnung lam te pawh kan piang a, hetiang khan a boruak a zir zelin hun kan hmang tlang turah kan ngai a, Buainian lawm a tur tam tak chhuihsen loh kan baiin ka hria, tin Pilal ram zau i zau tui laiah keini kan hmu pha lova nu leh pa chan changin Eizawn a te pa fa an lo hmangaih a, Eizawn a sawi hrin a ka pi zawn hian Baite min sual ngun khawp mai a tia Baite sual Baite thiam ve vak lo ania chhum tawrh thiam an ni mai a, kan tawrh te an thiam hle a ni mai a, Bai han tih deuh deuh te an thiam lo va, mahse an lo ngaihsak a, kawmchhak kawmthang ten an lo ngaihsak a, kawt te, Bawlhbel ami te leh rawngbawlpui ten chung avanga Vawinia mualpho chhe lutuk lo va la awm ve khan leh vangin Vawinia kan lawm em em a, chhungkua aiawh kan lawm thu ka sawi ngawt ngawt duh a ni. Tin, hei ka ka nupuia nuṭa te leh a laizawn te leh a fa te, ka nuphal te kan chhiat kan that apiang a, an hun te leh an sum leh pai te an lir thei te ui lo reng reng a, min ngaihsak a min buaipuitu te hi ka theihnghilh thei lo va, kan nu lungphelah te pawh hun chep tak kar an lo kal hlawk zel a, tunah pawh chhuan lam siam duh se. Dar lawr tang khaw chu a rawn chhuah te chu thil harsa tak a ni. Mahse Buaini hian min ngaihsak a te, min hmangaih te hi keini chuan kan theihnghilh theih a ni dawn lo reng reng a ni. Buaini lo kal zawng zawng te hi kan chunga in tha, in that vek a, in fel vek a, chuvah chuan a mal malin a rawn chibai seng lo chu mai la, hemi lawmsui na hmang hian helai tang hian In la vai chungah lawmthu ka sawi cheu a, chibai Lal Isua min ka lo buk cheu a ni. Tin vawiin ah kan sio a, hei sio pa Captain Hruaia pa te hi kan thian tha ngawih ngawih a ni a, PHQ driver a nih lai pawh a dam lai a, kan thian tha bul ber te an ni a, a fapa ngeiin vawiin ah kan hun hlu tak mai min hmanpui thei te, hun sel an hmang thei te hi a lawmawm ka ti a, ka thinlung takin lawmthu ka sawi a. Sawi hmaih kan lo nei kal hlauh ni phawt tur te maw tih dan takah kan sawi hmaih zawng zawng chu ah pawh kan lawm a ni. Vawinia kan chahin min buatsaih sak kan buatsaih chu kha ah in hman hmuh dan a zirin kha kha ah in thlasung miah lovin ke kan fatu ten ruang han nan siam thiam ka ring a, kha kha i min khawngaih ta sa sa ei lo a haw lo tur ei vek turin veng kar te inang lova khualkhua haw leh tur te ah hmar lamah te Aizawl lamah te chutianga haw tur te kan nih hlawm te avangin chu chu ei kan han sawm chu a ei ngei ngei turin nge ka fa te pawh i thaw tana exam tur te ka tu te thaw tana exam tur te pawh a buai buaiin an lo kal thla a min phur thla a tin ka fa te thenkhat phei chu ei vawiin tlaiah pawh a tlai a tlaiin Aizawlah haw chho ve turin mi ten kan hria loh theih lohna avangin Hei kan fapa chuan hei pawh hrethiam vek rawh, kan tul dan hi unau pawh inang lo a, chhungkua pawh a then khawvel pawh kan tul dan inang lo a, mi kan tul theuh engkim mai hi enremna hmanga kan en chuan a fel vek mai, chuvang chuan hriatthiam vek tuin hi kan ti a, vawiin kan hun hlu min ngaihpawimawh sak tu te hnenah hian lawm thusei pahin lawm thuseina a hriatrengna ruai kei turin a tawp ber tan Ka sawm leh chu a, in vai chungah Pathian hming lawm thu a sawi nawn leh ni e, ka lawm e, kan sawi ding rei deuh hlek a, min hriatthiamna kan ngen a ni e. Lawmawm e, ngaihnawm khawp mai, rei lo a nia, hei hun kan la nghah a, thuchah kan sawi hmain kan zaiin ding ila, lei lal puan ropui chhiat tawm ang tih kha hlim takin insa leh teh ang u. Lei lal puan ropui chu a tlawm a, lei pangpar mawi te pawh a chuai thei. Kan dam lai ni pawh hi a lo la ta ngei ang. Mahse lal hi suak a nei. nau te kha hre lo te pawh kan la awm khawp ka ring a, Aizawl ah nau Lalfakawma leh Mary kha rawn ding chhuak ula hei mahni mi hmuh theih tur ten em hnai vai em kan sawm lawk ang cheu a, John a nu nau te an ei ve hlawm a, chu em hnai vai em Lalfakawma leh Mary Vanlalthani nia hei kan chhungkawi kan danglam khawp a, Vanlalthani mo pahnih ka nei a, ka fapa leh ka makpa hi John a ve ve nia, ka fanu leh ka mo pakhat hi Mary ve tho a nia, inchhuah hluah nia. An lo kal em? Aw, pawn lamah an ding a nih chu ka lo harsa deuh. Nia, pawn lam in hmu a, tha a ngai lo aw. A dawttuah John-a leh Mary kha an awm hnai vai em? Pawnah bawkin min hrut. An awm hnai vai maw? In awm hmunah khan lo ding la. Aw, chhung lam aw ding a nih chu. Chuan, ah, Jonathan Lalremruat Puia leh Vanlalhmangaih pawh pawn lamah bawkin mi. Aw mai mang chuan ding ve sela aw pawn lamah bawk an nih chu ah inchhung lam hei thinlua thla te han kan tun nan a ken pawh nia hei nachina tawi te kan sawi kha ka hlimna leh ka duh thusam chu ka fa te rawn bawl tura an awm ka duh ber ka tih kha Darrawn a pawmpui pawh khi May thlah khan course secretary an rawn dah ve thut mai zing a mu han kai tho a vawiin chawhma rawn thleng dawn che rawn ti a. Mak ngei tia a hre kan ngaihtuah zawk a nia ka hria. Madonga pawh lo kal sa ni tum han ngai naupang tho kha a tin ve tho ang a tia. Madonga a vau chhiat deuh a, kan mi pawh a tin ve tho ang a tia. Rawngbawlna an tih kha chuan hotu te tih chu hnial miah loh tur a nia. Min tia piang hi kei pawh dar ro lah chuan ka tia. DC in bial khanna min hruai, DYS min hruai, sir min hruai a, YMA naupang deuh pawn a kal na kan hruai na piang an kal ka nia ka tia. Rawngbawlna ah chuan Min tia piang hi that loh kha tha ber a ti kha a tawpna ka sawi duh a, kan ti sawi nawn leh lawk a nia ka lawm e. Le, hei program ah hianin hruaitu ah ka hming a awm a, thusawi tur hming pathum a awm a, a duh piang tan tih a ni bawk a, thusawi turah hian ka hming awm lo mahse hruaitu ka ni a, thusawi kha chu tereuh mai hi a inhmuh theih lohin a inziak fawk a, chuvang chuan vawiin thu tawi te han sawi ve ka duh a, he thil pathum lek. Tichuan chumi zawh chuan a duh piak a, sawina hun kan la hawng dawn a, chuan khan hun a tam a, tin hla khat duh nei te pawhin tur chuan hun kan hawng zel dawn a ni. Lal Isua tawngkam thlamuang takin awm rawh u, kei keiin khawvel ka ngam ta tih chanchin tha Johana ziak bung sawm tur ka mi kha kan sawi tawh a. Vawinia thil pathum lek han sawi kan duh chu hei hi Vanlalthani hriatrengna lung hun Hun kan hmang a ni a, hun buatsaih in a awm a ni a. Hetiang hun a lo thlen hian lung te a leng thar duh hle mai a, eng nge ni a ni lo zawng a, ngaihtuahna te pawh thil awm thei a ni a. Hei pawh 20 ni kum 2024 October thla khan ka pa lung hi kan phun ve a, ka thusawi lai khan ka hnuk hi ur thuai mai, ka sawi hlei thei lo a, rawn bual tu ber kha chutiang te chuan thil hi a lo awm thin a. Amaherawhchu hei vawinia Pu John-a te, Pu Thar te, Pu Zautei te an tak awm hle mai ka ti a, rilru fim takin thu tha tak tak leh nawm tak tak an han sawi thei te kha a hlu ka ti a. Vawinia thil pathum lek tawi te te kan sawi duh chu pakhatnaah chuanin hriatrimna lungphun kan tih hianin a hming ang takin kan hmangaih kal ta te an ni kha kan theihnghilh tawh dawn lova kan hre reng a ni tia anmahni an thlan hunah A hmuh piang ten helaiah hian chumi chumi chu a zal a, an hmangaih chu awm a ni tih an hriatna atana lung kan phun chhe thei tawh lo tur, tawp thei tawh lo, ral thei tawh lo tura kan ngaih kha a ni a. A pawimawh em em a, vawiiniah hian ringtute ah Kristian te bik takin Mizo te lo ah pawh hnam dangah pawh hianin chutiang chuan thlan lung phun hi tih mak mawh a ni a. Hei vawiiniah Pu John-a pawh kum naupang tein a nupui a sun a, tihian nupui tling takin vawiiniah Lung an phun a, lung phun chungchangah hianin a hun hi a hma leh tlai hi lo awm tak tak chuang lo va, kan thu thar te sawi ang khan keini pawh kan rawn tih dawn khan mi kan zawt kual tin khan lung te kan en a, an boral atanga an phun ni te kan en a, a inang lo zen zung a, a tam zawk tih dan te kha kan lo entawn kan lo zui mai mai deuh te hi lo niin ka hria a, eng chu a ni a. Chuvang chuanin a lung kan phun avang khanin A nih kha e, a ni chu i theihnghilh tawh ang. Hetah lung kan phun tawh a, kan chhil fel vek tawh e kan tihna lam kha a ni lo va. Kan hre reng a, kan thinlungah chang reng a, chatuanin a dai tawh dawn lo a ni tih kan chhinchhihna zawk kha a ni a. Hei lungphun hi Bible-ah hianin kan hmuhah chuanin Kan hmuh hmasak ber lamah chuanin Genesis ah khan Jakob-a kha Haran lam pana Beersheba atanga kal khanin Haran khaw lam pana kal lai khan hmun pakhatah hian a chawl a, a lo mu thu a. Tah chuanin lung a lu kham a, chutia thui taka mut lai chuan Pathianin Pathian vantirhkohin a pawl a. Tah chuanin he hmunah hian Lalpa chu awm ngei mai ka lo hre si lo va, a ti ta a ni. Tichuan a hlau a, he hmun hi a va hlauhawm em? He, hei hi hmun dang a nih lo hi, Pathian in a lo nih hi le, hei hi van kawngka a lo nih hi, a ti a. Tin, Jakoba chu zing takah tho va, lung a lukhama a dah chu a la a, a lung atan a phun ta a, a chhipah chuan sahriat a lei a. Chu mi hmun hmingah chuan Bethel a vuah a, a khaw hming erawh chu tirah chuan Luz a ni tih a ni a, Bethel tiin a lo vuah a ni. Chuvang chuan hriat rengna lungphun hi Bible-ah pawh a pawimawh em em a, hei hi vawinia kan thil tih hi Pu John te an pa fain an nu an hmangaih hriat reng nan an thil tih hi thil pawimawh leh thil hlu tak a ni tih kha a hmasa berin kan sawi duh a. Tin a pahnihnaah chuanin chu Bethel hming a lo vuah chu vawiini thleng a ringtuten a kan hriat dan leh kan zawm dan chu tawngtaina hmun hi a ni a. Abrahama kha Pathianin a koh khan a kalna a thlen hmasakna piangah khan maicham a buatsaih a tih a ni zel a. Tukinah he thusawi tura ka inbuatsaih lai ka thinlung a lo awm, ka rilru la awm ngai miah lo chu keimah ngei pawhin ka pa thlan ka tlawh thin a, a enge ka rilru chu ti zawng a awm ngai miah lo a ni Pathianin vawiin tana min pek ka ti a. He thlan lung kan tlawh ni apiangah hian tap tur ni lovin, kan lungngaihna ti thar tur ni lovin Lalpa tan he thlan lung an maicham kan buatsaih thei a ni tih hi a ni. He thlan lung kan hmangaih kal ta a zal a ni tih kan chhinchhiahna mawi taka theih tawpa kan ziak a kan chei hi kan va tlawh chang nia piangin Lalpa tana maicham buatsaihin Pathian hian a inhlan thana tan te amah lam kan hnaih theihna tur atana Lalpa lam kan hawi a tawngtaina kan hmunna hun kan hman atan chu hmun atana kan hman chuan he thlan lung kan phun hi a van hlu leh zual dawn em tih hi vawiin hian kan sawi duh a. Chutiang chuan vawiin Pu John-a te nufa te, Pi Zautei te, Pu Thartei te chauh ni lovin helai hmuna he hun lo hmang tura lo kal zawng zawng te pawh tu emaw kan hmangaih kal ta, kan nu, kan pa, kan fa te emaw, ah kan nupui, kan pasal te emaw, chhung tawh, then tawh, thlan, lungphun hial tawh pawh tam tak kan awm thei. Chung mite pawh chuan chung mite thlan vawiin atang hian an lung an thlan kan tlawm ni ah chuan Abraham-a chuan helai hmunah hian chutah chuan maicham a buatsaih a tiang hian Chu hmunah chuan maicham buatsaih Lalpa hnena kan tawngtaina hmun atana kan hman chuan chu hmun chu a van hlu leh zual dawn em? Kan thlarau nun chawi kangtu a ni ang a, Lalpa nena kan inhnaihna tizualtu a ni dawn a ni tih hi vawiin kan sawi duh a ni. Tichuanin a tawp berah chuan Efesi ziakah khan kan hmu a. Tunah erawh chuan Krista Isua nangni hmana hla taka awm tawh te kha Krista thisen chuan tihhnaihin in lo awm ta a tih kan hmu a ni. Vawinia thlanah lung kan phun a, kan hmangaih kal ta te hriat reng nan nimahsela chu chuanin a Eng anga tlo leh tha tura buatsaih pawh ni la, khuarel chhiatna avanga maw a mihring kal zel a kan awm dan kan nunphung in lo inher danglam avangin thlan lung bo ta te, helai hi ni em helai ni hriat tawh lo te pawh hmasang ami te chu a lo awm thei a ni. Chutiang chu mihring chuan kan theih tawpin kan hmangaih kal ta te chhinchhiah rengna tanin thil ti thin mai ila, he khawvel hi kumhlun ram a nih loh avangin ral thei bo thei a la ni cheu a. Nimahsela, pawimawh leh hlu em em ka thinlung min hneh em em tu chu Lal Isua Krista thisenah, Pathianin Lal Isua Krista thisena min chhinchhiahna hi a ni. Vawinia chumi changtute chu kan ni a, kan van nei em em. He khawvelah hian hmangaih sawi tur a min hmangaihtu a sawi tur hre miah lo a enge chuang riau in ngai pawh mihring awm thei ni. Nimahsela chung zawng zawng pawh chu Pathianin a fapa mal neih chun Isua Krista thisena Chatuan a tawp tawh lo tura a chhinchhiahna changtute kan ni a, kan van nei em em a ni tih vawiin a inhriat a pawimawh a. Chumi vang chuan vawinia hian he khawvela Pathian neitute tan, ringtute tan hian hlauh tur a awm lo va. Amah Lal Isua ngeiin khawvelah hian hrehawmin awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a ti. Chu khawvel ngamtu thisen ngeia chhinchhiah chu kan ni a. Kan hmangaihte chu kan chan a, kan sun a ni thei e. Kan thil duh tak te pawh kan lo chan a ni thei e, kan lo hlauh a ni thei e. Nimahsela, Lal Isua ngei chuan a thisenin min chhinchhiah tlat tawh a, chu chhinchhiahna neitute tan chuan hlauh tur a awm lo va, thlamuang takin awm turin min ti a ni. Vawiin chu thlamuanna Krista chu kan neih a pawimawh a, chumiah chuan kan inngah tlat a pawimawh a ni tih hi vawinia hian tawi theihin kan sawi duh a ni. Lalpana thu kan sawi te kan zat an malsawm rawh se. Amen. Tichuanin tunah chuan a duh piang tan hun kan hawng chhun zawm anga thusawiina tin hla thlan duh nei kan awm phawt kan thlang anga tih chuan helaiah hun tawpna kan rawn siam leh dawn a nia. Hun kan hawng nghal ang e. Ka sawi duh lo em? Awle, ka rawn sawi hmasa ang a, kei hi H Malsawmtuanga ka ni a, Sawma tin ka awm thin a. Hei Vawllia kan unaunu ih a ni a, kan thiannu a ni bawk a, a lungphunni hun hnunungah hian hei a nu Mizote hian kan ka tak han sawi ve te a ti a, ah chi dawn maw ni le te khan han ti a, Vawlchhun lamah pawh khanin i rawn thei dawn em a ti a, kan aw deuh mai a, marawh chu pawn lamah chuan kan thu tam deuh a, ka ding lo mai dawn mai maw ka ti leh deuh a, ah kan inthlahrung leh deuh hlek a, kha kha ka han sawi thum a ni ta a sela, hei tilaiah kan thiannu, kan unaunu, kan farnu hun nunung kan hman mek ah hian A pa te, a pi te, a nau te kha ka rilru ah thar khawp mai a, hei an nin hi naupang tet atanga kan chuan kaina inkawt an mai kan ni a, tih chuanin kan tau na ber a ni a, chuan school te kan kal ho a, middle school helai Khema school lai thanawm lawkah hian middle school kan kal ho a, tichuan high school hi Saint John's ah kan kal ho leh a, class khatah kan awm ho zel a, tichuanin Enge ni, naupang te atangin kan inzui nasa a, kan inhre chiang khawp mai a, an insawi ang deuh khanin ni thinram ve ang tak a lang, marawh chu rilru tluang tak mai a ni a, kan inkawm hun chhung zawng hian rilru kawi, rilru tho deuh a kut hi sawi tur a awm ngai lo va, khang te kha ka han sawi thum hma ni sela, hei Vawmnia lungte kan han phun ta a, a chanchin hi sawi hi hlawh lutuk tawh dawn lo va, chuvang chuan thil thenkhat khat te engemaw hun hnungah hian han tarlan ve te pawh thain ka hria a, chunglai te chu ka han sawi duh a, hun rei lutuk ka la turah ngai lo ila a tha nge. Hei tum khat chu sam colour rawn uar hun lai vel khan a va bo vang vang mai a, chhunah hianin Sam hi a rawn colour a, eng deuh mai hian a rawn tia inti thei khawp mai a. Ka tih hun lai khan cheng zasarih ka seng e a tia, a rei ve tawh ang ring a, zasarih nih chuan tun laiah chuan chhut aia tam tawh viauin ka ring a. Keini kan lo ngei thei vak lo nge ni, dawrte hi nei a, an dawr ami sam dumna hi kan la a, kan unaupa Joseph-a nen hian kan han chawp nawk nawk a, sam dumna kha keiin ka man bet a, Joseph-a'n A kutin a rawn chuh ta vek mai a lu ah khan ngawi reng khan a awm a, u ti ngei ta lo va ka ti a, a rual lo ang tih ka hlau a ti a, hetiang vel kha kan in ngam dan kan in ngam tlak dan a ni a, a sam dum a khap a sam colour a kha pu rei lo khawp mai zan khat pawh kha pu hman lo a rawn haw a, keinin an lo dum sak nghal mai a, hetiang ang chi kha a ni a, tin ih kha hun kal deuh tawh ah kha chuan khawili te kan nei ta fur thin a, naupang lai deuh te kha chuan a khawili te pawh kha nei thin a, kei pawh ka nei thin a, a sawrsak tu ber hi ka ni thin a, ṭhe tuar tuar hianin kei chuanin hun te kan hmang thin a, ka chhen lek lawk anga a dam loh chhoh vel nat zual te an boral lai phei kha chuanin ka rilruah hian kan naupang lai tanga kan in zui dan te kan inkawm chhoh dan te engkim mai a kha rilruah hian thar uai uai mai a, a school kan kal ho rei bawk a, tin matric kan zir kumah phei hi chuanin Aw sarih kan zir lai hian a ni board exam khan a ni a ka tih lai khan an inah hian lehkha kan zir thin a, kan zir ho thin a, chuan zing karah class extra class an te zing karah kan inkai tho a, zing atangin school kan kal a, chawi turin kan haw a, chawi khamah school kan kal leh a, tikhan tlaiah nilengin kan inkawm a, zan lamah inkawp tlai mai kan ni bawk avangin kan inkawm hun chhunzawm leh thin a, kha tikhan hun kha kan hmang a. Tihpawl sawh kan han nih pawn kan riak tho a, kan riak dun a, tikhan zingah a thar nasa sai kai tho ang kan tia lehkha te kan zir dun thin a, khatih khanin hun kha kan hmang thin kha a ni a, tin kan sawi leh tur chu mit tuan muang tak mai hi a ni a. Saint Joseph a kal ni an hla ve ang reng a kein kan kal thin a, kan hmanhmawh deuh hei Pu Ralthansanga a pautu kan ni Mawite te fanu Mawi nen hian school kal tur hian kan sawm thin a, ani hi lo la inpeih ngai lo a, kan hmanhmawh si tlai kan hlau bawk si khan a thenin lo sawt te a ke ah te kan lo kan lo chulh a, kan lo hnawih a, hmanhmah theihna tur atan khanin A lo sawi te hman hman hi kan lo chulh mai thin a, khatiang khanin khatiang reng reng a hun hmang chho kha kan ni a, tin tunlai kan hian nula tlangval hriat chho tak tak hma, midang kan la khawm tak tak hma phei kha chuan kan tal nasa a, Christmas te tlaivar te kan duh ve thin a, umlawng zanah te epa ar chaw kha rilruah hian awm reng thin a, an inah kan awm a, tlaivar ve kan duh a, kan tlaivar dawn kan tia tlaivar nula ni mai lo ang tia. Ar kan te pawh kan duh ve a, kan tia an va dil a, aw an duh ber chu ka lo tia, ka Mizo te hian pali chiah kha kan nia ar tam tur kha ih Zochhanga a nau Thani nau hi mi pawh lo an lian san ta a, a ni leh ah te nen khan tichuanin hei Mizo te hian a ui deuh hlek a pali lek ei tur kha chu a te ber sawn va la rawh u tia. Kan va kal a, keini khan thahnem ngai tak kan a lian ber kha kan va la thung a, kan han kal a, kan han ei siang lo khawp mai a, pali lek chuanin khatiang chi te kha kan hun hman chhoh dan kha a ni a, tin an chhungkua hi an zau em em mai a, tikhan tlangval te kan han hre chho tan a, hmun hrang hrangah kan leng thin a, tichuan zan dar sawm vel hi an in hi kan lut khawmna hmun hi a ni a, dar sawm a ring tawh hi chuan kan han lut khawm a. Chuan meng chin kha chu awm tawh lo va, kan peih chen chen kan meng a, an ni chhungkua an duh hun an mu a, chuan kan haw dawn ah kawngkhar hi pawn atangin kan lock a, kan duh hun an kan haw ve mai thin a, khatiang kha a ni a, tin ei leh bar ah te pawh mi thil phal chhungkua an ni a, kan han sawi leh duh chu ih ei bar chungchang ah te pawh hianin ta dak kha awm lo va, ka hriat reng chu chak ai hi lo chhun a tlai ka kal hi Zosanga. Kha lo awm a, dawhkan an dah a, bawp lian ber kha khan ei a, tlai chawhmeh tur a nih kha tia pui thei nia ka ti, ni chu ka ei ve dawn a tia, kan phanin thahnem ngai deuh ang ei dawn a, tlai chawhmeh tur kha ka tiang vel a kha kan hun hman chhoh dan kha a ni a, a lunglen kha khawp mai a, hei a sawi tawh ang khan rilru tluang tak chhungkua an ni a, a venia khan chanchin te kha sawi loh tan a zawng zawng kha chu an sawi vek chi pawh a ni lem lo a. Hun te kan hmang chho ko nasa a, khatiang ang chi hrang hrang te tin rawngbawlna te pawh theih tawpin hma te kan la ho a, ke te kan pen ho thin a, rawngbâwl ho kan ni a, zir ho kan ni a, naupang lai tanga inkawm ho kan ni a, chanchin hi a tam em em mai a, khalai kha ka duh tawk dawn hnai mai ang a, midang te pawh hun hmang zel tur te pawh kan awmin ka ring a, chulai chu kan tarlang ni sela. Thil pakhat leh lawkah chu a ṭah mai kha ching ve bawk a, kan awm lai pawh khan lungawi tawh lo vek ṭhap leh hluam luam mai ṭhin a. Tunah chu Christmas ruai ṭheh dawn hian kan nghak ṭhap mai a, ruai ṭheh turin hei an ni rawn siam leh a ni. Motor bung chi kha ni ve deuh bawk a, kawr hak tur, ruai ṭhehna hak tur a kawr kha kan zuk lama lo la peih si lo kha a ṭap ta chiam mai a, a ṭap kha kan nghak ṭhap mai a. A ṭah van hnuah khan lungawi tak kha chuan kan kal ho ve leh mai a, a khatiang vel te kha kan dinhmun kha a ni a, chem te in eng emaw thil a han siam a, a inzei palh a, chem a paih a, tap leh chiam mai ṭhin a, khatiang kha amaherawh chu kan sawi duh lai taka chu khatiang ang kha ni mahsela mi rilru tluang tak mai a ni a, tin thuchhia thu ṭha hrilhna tlak kha a ni tak meuh meuh a, kan harsatna kan neih te. Kan rilruah manganna kan tawh te kha ang chi kha nula tlangval kan han nih chhoh ah te pawh khan harsatna te kan inshare tawn thin a, chu chu ka hrilh ang chi la sawi miah suh aw a tih ang chi te pawh kha vawiin thlenga la sawi chhuah miah loh te pawh hi kan la nei a ni. Chutiang khawp chuanin thuruk hrilhna tlakah min ngai a, ke hmun thuruk engkim mai hrilhna te pawh khan ka hmang ve thin a, chutiang ang taka lo inzui nasa lo inkawm nasa kan ni a, pasal te an nei tak ah khanin kan inkawm zui leh thei ta lo a, hmun dangah te pasal te hnathawhna vang ten an awm bo vang vang a, chutah nau pawm te han han leh chho leh a, chuan helai an rawn let leh hnu a thih hma deuh lawk pawh khan helai hian a thenawm chiah hian dawr te hi siam a, dawr dui hian koh chawp zeh hi ngai a, in atang hian dawr hi nghak thin a buaithlak te ka tia, pakhat chu ka print sak a paper ah hianin a hriat loh lai khanin. Koh chawp dawr tih hi ka ziak a, ka print a, chu chu ka tar sak a, ani kha chuan mi kha a lo ring hlel nghal mai a, lo tar a ni maw tia koh chawp dawr tih kha kan tar sak a, tuan muang tak mai a nih vang khanin kha ang chi te kha chanchin thenkhat khat kha Vawimia hun emaw ah hian kan tar lang ve ni sela, lunglen thlak a, rilru a thar a, kha ang chi hrang hrang kha Vawimia hian tum lo takin a hun hnungah hian a hun kan hmang ve a ni e, ka lo ve. Ding duh kan awm kha chuanin lo ding zel a ni dawn nia. He fai hian ti hian siam mai la, nui leh chuan ve la ri chiah lo mahse la, chuan kan chhunga kan inkawm khawm ang a, zai hmei te pawh kan la zai zel ang a, a thain kan hria a, haw hma duh te pawh tikhan inthlahrung lova an awm theih nan a thain ka hria a. Dingin hla han thlan leh na duh a, Chhandamtu i ropui zara tih kha kan zanin kan Sara Major huma hi tawngtaina hmanga hun tawp han siam turin kan sawm dawn nia, kan zai ni ding ang u. Lalpa i khawngaihna mak tak mai vawiin hun hun pawimawh takah hian min hmuh tir leh ta. Kan lawm hle mai lawm thu ka hria che. I fa i hmangaih tak Vanlalthani he khawvela awm chhungin hmangaih takin duat takin i kuang khawh thin a. A nu leh pa leh unaute kal tlang tein, a pasal kal tlang tein i hmangaihna i lantir thin a. Kohhran hote hmang tein a thlarau nun i chawm thin a, a ropui tih a. Kan lawm em em a, amah avang pawhin lawm thu kan hrilh nawn leh a che. Vawiin lungphun hun lo thleng turah hian a hma kan khaw awm dan te kan thlir chuan kan zam a, Lalpa kan au che a, mak tak maiin kan beisei piah lama thain nangin min hruai a, vawiinah hlim takin hun tha takin hman a lo ni ta a, a pa atang te, a nu atang te, A pasal atang te leh a thiante atang tein a chanchin ngaihnawm tak tak kan ngaithla a, chu chuan min ti lawm a, min ti hlim a, chakna thar, chona thar te min pe a, Lalpa heng avang te hian lawmthu kan hria che. Kan hruaitu, kan Commanding Officer hnen atanga thutawi fel tak kan ngaihthlak te avang te pawh khan lawmthu kan hrilh che a, khang te kha kan tan malsawmna a chantir zui zel ang che. He. Hun kan hman zawh pawh hian a bik takin kan fapa Zona te leh a fanu Estheri tan kan tawngtai sak a. Lalpa hun tha tak hmang chho a, hlim taka hun an hman zel theih nan leh he khawvel an cham chhunga tluang taka hmui ngil taka an nun kawng te an hman chho theih turin i kutin chelh la, i kawngah nang in hruai ang che. Remna Pathian chuan in pumin ti thianghlim cheu sela, In taksa leh in rilru leh in thlarau chu kan Lalpa Isua Krista lo kal leh hun thlengin kum himin awm rawh se. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina, a van thlamuanna duhawm tak chu chatuan thlengin in zan hnenah lo awm zel rawh se. Amen.